Map mai na vawiin biakin hawn aw aw biakin hawnna tura sial sapuah tu te ani hi chawlhmun biakin hawnna tura sial sapuah tu te aw pui hle mai aw hei hi nauparuata eee an lo chan darh zo tawh an hneh rem rem hle mai aw eee aw. An hmung mup mup mai dawn ni eee pui mup mup dawn ve khai leh khai leh eh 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 va tui dawn ve mep mep mai a sial sati dawn a nia kha kha a eng ber nge aw a thau vel maw eh sial ngum maw ha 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 sial ngum a va mak ve e aw. Ri map map mai ni aw aw ri map map mai ni eh ka ti ho chu ui tak an ni aw in vei la eh. Thingpui chu in vei la pawi lei leh aw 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 a vai in kg engzat maw a chhuang za sawm a eh eh khu chu vawksa ni lo ni. Chu chu vawksa vawksa maw kg za sawm zawk e vawksa kha kg za sawm bawr vel a chhuak a chuan sialsa ah kg za sawm sarih maw e e sialsa ah kg za sawm sarih vawiin tan an siam a hei hei e sial bawp a nih hi sial bawp sial bawp turu khawp mai sial bawp. Zan siam dar engzah mawi tal a dar sawm mah maw nizan dar sawm mah maw eee khai chuan in tlai var ta thak mai nia a van turu ve tlan siam hi chu e pui tak a ni khawi maw khawi maw a sial talh tu bik hi thla lak ngai a mah bik hi aw sial talh tu bik hi. Biak in hawnna sial talh tu unau patan siama a ni aw hei hian dar sawmah sial a lo talh tawh a ni pui khawp mai aw aw vawksa kg za sawm vel leh vawiini ah hian sial sa kg za sawm sarih vel ei turin an siam dawn a ni aw a van ropui em ve aw e pastor pawhin a en bawk bawk mai aw e pastor pawn a thlir bawk bawk mai A tha e. Aw. Sarim kan nam hum hum mai tukin cheng chu hei sial sapui rim kan nam hum hum mai ni. Nuam hle mai aw. Aw. Mup mup mai ni nuam awm hle mai. In vawksa pawh hi van tui hmel em em ve hei hi vawksa hi oi in puah thianghlim mai si a har har mai na. A vun te chu var har mai a. A va tui dawn em aw fatu te hi tisa lam fatu te hi chu an pui ber a ni thlarau lam aw thlarau thlarau lam fatu te ringawt a hi a tawk lo a tisa lam fatu te hianin aw a nasa taka an thawh hianin umm kohhran ho te hi kan hlim a ni a lawmawm em em a ni aw. Hemi bakah hian biakin lamah thlarau lam fatu ten an awm leh ang a chuan kohhran chu a nuam hle zel a ni lawmawm hle mai biakin hawn fatu te Ben a pawi fatu tak fatu chi tak a ni maw lo ni a a van pui ve a khuta mi khu khuta mi khu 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 a hmel ka hmu thei lo aw hei hi aw e tuidam lam palai te a ni bawk a e. Hei hi awn hmel hi ka hre lutuk lo va, hei chu unau pakhat pui a, aw umm nakinah nia a entu ho pawh hi kan hlim khawp mai aw hei a entu aw kan kohhran veng pawn uluk takin a en a aw aw. Hei thlalak hrang hrang an tar chhuah hi pui tak a ni in en teh ang aw lunglen thlak khawp mai biakin hawn pual an thlalak biakin thar sak lai thlalak thenkhat te biakin hmasa zawk hlim thla thenkhat te a ni hei hi. Pui dawn khawp mai hmuhnawm dawn khawp mai umm hei hi vawinia a hawn tur a ni ta a ni hun umm. Veng lun lai takah chuan hmun biakin hi a awm a umm. Veng lun lai tak peng thuam hei hetlem chuan hmun khawchhung. Chawlh hmun kawn atanga khaw chhung rawn pan a rawn chhuah theih na a ni a chuan he lam hi society panna te rawpai bawk lam panna te saw lam saw umm veng chhung kalvari mual lam pan phei na te la ni bawk a ni umm a awm khawp mai.